Kan story complete sa ngaithla duh kan awm anih chuan pin comment ah hian a link ka dah a, chutah chuan kan story lo chhiar tawh sa zawng zawng a awm vek a, chuta tang chuan in lo en thin dawn nia. Nitinin school lamah ka kal a. Ka taksa erawh a chak lo hle thung. Chaw ka ei thei lo va, ka khua sik deuh reng bawk. Damdawiinah pawh vawi tam ka kal tawh, doctor te pawn damdawi min chawh zing malh malh viau. A engamah chu ka dampui thei lo thung. Ka thiante leh Numapuite chhung tih lovah chuan Ogebian min ngaihsak ber a. Vawi tam school chawl rih tur pawn min ti. Keimah ber hian ka duh lo vangin ka kal lui zel tho. Uihrem avanga rilru buaisa tawh nen Upuia leh zel pawn min la rawn ti buai cheu a. Vawi tam ngaihdam min dil a. Pama Ruata te in lamah lah palai a va tir chhen bawk. Kan khaw lama ka chhungte pawh kei min hmin turin a be sek a. Ka pute te phei chuan nei leh mai tur ten min lo ti a, kei erawh kir leh ka tum tawh lo bur. Nitin zan tin a rawn kal a, taksa chak lo lai ni bawk nen ka ning thin tak zet. Ka nu, Upuia nu meuh pawhin min lo kal chilh a, a fapa tan ngaihdam min dil nasa viau bawk. Pama Ruata te lam erawhin Upuia nen kan inkarah chuan thu an nei lo va, ka thuthlukna apiang min pawmpui thu an sawi mai bawk. Ka thiante ho an rawn leng a, kan inkawm khawm leh laih laih tawh. Tunah chuan Sangsangi pawh a pangai leh viau tawh bawk. I cher tawh zia hi i hmel te i chhe zo vek dawn, Rebeki chuan min en vang vang pahin a ti a. Nitin mai hian a ni tel a, ka cher thu min hrilh a. Keimah ngei pawh hian ka inhei bik lo, ka hmel pawh a chul ruih tawh. Mahni insit vawng vawng tham reiin ka tla chhia a ni. Chaw te hi ei tha ve deuh rawh. I chanchin hi mi tam zawkin hria se, i bialpai then vang hetiang a awm emaw an ti mai che. Rempui pawh chuan a lo ti ve leh a. A sawi dik viau chuan ka hria. Uifrema nen kan inthen hnu lawk a hetiang a awm hi ka ni a, mi tam tak tan chuan kan inthen vang emaw tih mai tur a ni. Kar lehlam chu inentir leh hrim hrim la tha ang. Awmpui chuan apple zei sa chu min pek pahin a lo ti ve leh. Chhang lem lovin a apple min pek chu ka ei a. Ka thiante ho chu thu dang dang sawiin an ti ti zui luam a, kei erawh tawng lam ka harsat tlat avangin ka ngawi reng thung. Tlai lamah chuan eirawng te min bawl sak diam hlawm a, ka tan an inpekna hi a hlu ka ti tak zet. Harsatna tam tak lo tawk tawh mah ila, thian rintlak tak tak ka nei tal a, ka hlim a ni. Sangsangi leh Rempui chu hna tul an nei vangin an haw a, Awmi leh Rebeki erawh Chaw min eipui thung. Chuai chu an siam nghal mial mial a. Kei pawh min tih luih tlat avangin ka kil ve nge nge a. Tlem chu ka ei ve thei hram. Chuai khamah pawh a seng vel zawng zawng an ti vek a. Engmah tih an phal miau lo vangin thutthlengah chuan ka thu a. Kawngka kik ri awm chuan ka lo chhawn nghal vat. U Gaby a lo pen lut ka hmuh chuan mak ka ti lutuk chu chetna chang pawh ka hre lo. U Gaby lo leng rawh, Rebikin a lo ti a. Awmi erawhin keimah min melh nghal chat thung. Zawhna a ngah leh dawn hle tih ka hre nghal a, ka hre nghal. Ka bul couch pakhatah chuan a lo thu thla a, ngawi rengin ka lo en deuh tawp. Awmi chuan thleng a sil a, Rebikin thingpui a lum thung. Kha i va cher sawt ve, thu mang reng taka lo titu chu ka melh a. Nia, tih sepin ka nui tawi tak. Chawi ei tha thei lo tih ka lo hria a, hei ei tur ka lo ken che asin tih pahin sarang hi a lo khai chhuak a. A lo luh tirh khan ka lo hmu miah lo. A ngai hleinem, ei tur te chu ka thiante pawn min lo ken teuh alawm. Eng vak mah ka ei thei lo, inthlahrung zet hian ka ti ve tak na a, ka lamah chuan a lo dah ta tho. Ei tur te i lo lei sak a ni maw, i va fel ve, Rebeki chuan thingpui pek pahin a ti a. OGB eitur min lo ken sak ho chu dah tha in a lo ban nghal zat bawk. Thingpui in pah chuan ka thiante pahnih nen an titi zui luam a, kei chu ka tawng ve lo thung. Awmi leh Rebeki chuan rei lovah min hawhsan a, OGB nen chauh chuan kan awm tawh. Ephraim-a nen in chanchin ka lo hria a, keimah vang a ni em? A tih chuan a thusawi chu ka hrethiam lo viau. Uifrema nen kan inthen chhan chu tinge nangmah vang a nih ngawt anga ka tih chuan a thaw deuh hawk a. In inthen hnu hian kei pawh min be tha duh lo em a, min hua ni zawk mah ang chu. Kan pahniha min hmuh dun ṭuma a thusawi te kha ka ngaihtuah let hian min ringhlel deuh niin ka hria, a ti leh a. Ka ngaihtuah chiang a, kei pawn a thusawi kha mak ka ti. Amah erawh chu kan inkar ti tawptu zawk chu amah a ni bawk si. Ka nawm dan hi ka hrethiam thlawt lo a ni ber. Ka nawm dan hi ka hrethiam thlawt lo a ni ber. I ngaihbel mai mai niang, i ngaih ti tha lo duh suh. Kan inthen chhan te chu thil dang daih alawm. Tih pahin ka nui lui sang a. Amah vanga inthena min ngaih ka duh lo a ni. Anih, vawiina lo kalpui nu vang kha em ni? Ti dutin a mit ko a san deuh uk a, ka chhang zui lem lo. Kar tawp lam a ni a, Awmi nen inentir turin damdawi in lam kan pan a, kan va thlen chuan inentir dang pawh an lo awm ve nual mai. Tah hian ṭhui la, Awmi chuan a ti a. Ṭhutna awl awmah chuan kan ṭhu thla a, a dawr pawh ngaihsak miah lo va, keimah zawk min buaipui chu ka lawm viau nain ka inthlahrung ang reng khawp mai. Ani hi chu ka ṭhian mai bakah ka u ang taka ka en a ni bawk a. Kawng engkima ka rin ngam a ni bawk. Kan hun a lo thlen chuan Awmi nen chuan kan inzui lut a, Doctor lo thu chuan min lo chiu au vatin thutna te min lo kawh hmuh zung zung a. Ka nat dan leh ka awm dan vel min zawh chuan chipchiar takin Awmi zawk chuan a hrilh vek a. Test hrang hrang nei ngaih thu doctor chuan a sawi a. Test tul ang ang kan zawh hnu chuan damdawi ei tur te min chawh a. Chaw ei tha tur mawlh chuan min chah zing. Kan hlauhthawn ang em em natna engmah ka nei lo chu Awmi pawh a thaw huai mai. In lam pan chuan taxi in kan inkhalh haw a. Doctor in damdawi min chawh lah chu a tam ve ang reng viau a. Ka inentir tawhna zawng zawng nen tun thla ka hlawh chu ka hmang zo chiang khawp mai. Tlai lamah pawh Awmi bawk chuan eirawng te min bawlpui leh vek a. A fate an fel tawh bawk nen ngaihsak ngai em em an ni lo bawk a, tihian min awmpui deuh chawt thin. Zanriah te min eipui thlap hnuah tihfel ngai te a tifel leh vek a, chumi hnuah chuan a fate lehkha zirtir an ngaih avangin a haw a, keipawh tih theih dang ka neih miau lo vangin khumah chuan ka tlu zal leh nghal tawp. Uaiframe-a chanchin pawh ka hre khat ta viau va. Nitin hian ka ngai thin, ka tih lan erawh a rem tawh si lo. Kan inkar ti tawptu zawk a nih laiin ka chungah a hawihhawm lovin min huat hmel zet hian min en leh ren rawn zel a, min en leh run zel a. A mize maksak lutuk hi ka hrethiam lo thin. Sunday ni chuan engmah ti lovin inah ka awm tawp a. Ka la chak loh em avangin inkhawm pawh ka inkhawm ta lem lo. Intihharh nan ka inbual a, bathroom atangin ka chhuak leh chiah chu sitting room a lo thu chuan min ti phu chiang kher mai. Kawngka ka kalh theih nghilh tih ka hre chhuak leh hnuhnawh. Ngaihsak lo zetin room ah ka lut tlang a, ka inthlak zawh hnua ka chhuah leh pawn a lo la awm reng. Ngai pawimawh lo lui zelin gas bulah chuan ka va ding a, min pehhel reng lo teh. Lo ti hmuktu chu leh hawi meuhin ka melh a. Ka inah hian i duh duhin lo lut tawh suh, zahna chang te hre ve teh, ka tih khum tan tan a. Ani erawhin ka thusawi chu a ngaih pawimawh hmel teh chiam lo. Zahna chang hre tura min zilhtu tur hi eng vak nge nih bik? Elh sen zet hian min tih khum leh ka tuar thei tawh bik lo. Khatianga min ti tur khan nang pawh i ngei nih, ka chunga khang zawng zawng i tih tawh hnuah khan zak zawk tur i ni asin. Hetia min ti ngam tur hi ni lo hrim hrim. Taksa chak loh nen thinrim vanga aw khur deuh dar dar hian ka ti a. I chunga ka thil tih maw? Ka chunga i thil tih hi ngaihtuah chiang hmasa zawk teh. A rawn ti let ve leh hmuk a, zak thei lo hi ka va han ti tak. Engmah sawi tawh suh, chhuak nghal rawh, ka ti vin tuar. Ka lu rawn hei deuh thut a. Ka tlu hman tep tihah ka invuan hman hram. I rinawm lohna pa khan a bum kual che tih hrilh che ka tum mai nia, tih pah chuan a inher vut a. A hma tak chuan ka va ding nghal. Eng chu mawi sawi a, seh chilh zet hian ka ti. I rinawm lohna pa tih mawlh chuan mak min tih tir zual. Gabriela mawle. Hmeichhe dang a kawpsan che ka ti. Min phatsanna pa khan a phatsan ve leh che nih chu. Tih pahin a khi suk a, ka rilru a nu nghal bulh mai. U Gibi nen kan inngaizawng turah a lo ngai char char a maw? U Gibi nen kan inkarah eng thil mah a awm lo. Nang anga mi tenawm ka nih loh hi. Ka tih khum tuar a, chutah zet zawng a mitmeng chu rapthlak tak hi ni ringawt. Hrep che hian ka awm loh hlana ka thianpa pantu kha tunge? Ti vin tuarin ka darah a rawn ṭham sawk. U Gaby hi engtik lai mahin ka pan ngai lo. Kan inkar tui tawptu pawh kei ni lovin nang i ni. Hmeichhe dang nen room khat a inawm lai ka hmu. Chu chu i la zep che va maw? Ka insum thei tawh bik lo. Vawiin hian engkim sawi fel vek a ṭulin ka hria. Tak zet che hian i thiam lohna kha khuh bo nan min hman tum suh. Vawi khat te mah ka phatsan ngai lo che. Tih pah chuan min thing deuh nawk a. Ka dam tha vak bawk si lo nen ka lu hei mulh mawi. Room khat a inawm lai ngeiin Ludi khan min lo call, engkim ka mit ngeiin ka hmu vek. Thawmhnaw mumal pawh inbel lo khum khatah. Ka sawi zo thei lo, ka tawp dat. Ka ṭah chhuah leh mai ka hlau tak zet a ni. Sawi chiang teh, khauh zet hian a rawn ti leh hrawk a. Ka ṭawng thei tawh lo. Ka hrawkah hian a inhnawh ut ut mai. Kei hian ka phatsan lo che. Kei hian ka phatsan che maw? Ha! Heng heng tin ngei sawi fiah ang, tih pahin a kekawr ipte a a phone chu a rawn phawrh chhuak a. Ka hma rawn lek chhuah meuh chuan mak tih vain ka meng bial nghal kawk. U Gaby nena kan thlalak hi engtin nge kawl theih? School picnic na ka bawh thlu lai te. Kan inah lo leng lut lai leh a chhuak leh chenin heng zawng zawng hi engtin nge neih theih? A dik lo, hei hi a tawk tawh, engmah sawi suh. I thil tihsual i hma ka pho lan meuh chuan engtin nge i awm? Ka ring che sin. A tawp lam chu a ri chang chang a, a hmelah chuan a nat zia haih rual a ni lo. Ka in atanga pen chhuah hnu chuan chhuatah ka thu hnawk a, eng thil mah hi ka hrethiam tawh lo. U Gaby nen kan thlalak a hmuh kha engtianga neih nge? Ludi nen room khata an awm dun lai chiang taka ka hmuh kha ka hmuh sual zawk em ni? Ka rilruah zawhna tam tak a lo lut a, a chhanna erawh min pe theitu chu mi pakhat chauh. He thil hi ka zawt chhuak ngei ang. U Gaby nen kan inkara thil eng emaw tak a awm a ni tih lantir nan tu emaw chuan min en thla reng tihna a ni. Khang thlalak zawng zawng kha a la tu ka zawng chhuak ngei ang. Ephraim POV Thanthani in atanga ka chhuah hnu chuan ka car ah thu lutin chak zet hian ka khalh chhuak nghal a. Eng thil chi ange sawi a tum kha? Kei leh Ludi room khata kan awm lai sawi te kha enge awmzia ni ngai? A thil tihsual hliah khuh nan kei hi min puh chhe zawk mai mai em ni? Ka car steering chu ka chum pawp a, ka thaw nghal hrawk. Dubai a kan zin hnu lawkah ka hmeichhe hmangaih leh ka thianpa in min phatsan a, an thlalak ka hmuh hma zawng kha chuan engmah ka awih ngai lo. Mahse tu emaw in kha thlalak kha min lo thawn a, siam chawp a nih ringin vawi tam ka en nawn fo thin. Ka car atang chuan chhuakin vung zetin Gabriela te in lam ka pan phei nghal a. Inchhung ka luh chuan an awmpui pakhat chu biain a awmna ka zawt a. A room lama a awm thu sawi rual chuan chak zetin inchung lamah ka kal nghal hlawk hlawk. A room chhung ka lut chiah chu hmeichhe pakhat hi lo awm a, bathroom atanga ha lo chhuak chiah chu panin ka hnek nghal thuai. Ka lak atanga min chhuhsak duh khawp chu venghim la a tan rinawm ta che ka tih khum tuar a. A ni erawh a khi deuh suk. Sawi chiang ta che, tih pah chuan a lo tho chhuak a, thip zetin ka melh khui. Thanthani ka duh zia hre vek chungin nang hian ka laka ta min lak bo sak a, tih pah chuan ka tawp deuh chawt. Sawi nawn fo va tan pawn ka duh tawh lo. Ka ten hluah hluah. I hresual a nih chu. I lak atang hian engmah ka chhuhsak hauh lo che. I thinrimna in i mit a ti tel zo a nih kha. Sawtiang khawpa hmeichhe tha saw i tihnat zui hri em? Min tih khum ve hmawk a. Eng thil chiah nge sawi a tum ka hrethiam nek lo. Heng zawng zawng hi sawi fiah ta che. Ka awm loh lai chai ni va kal fo va ni lawm ni? Tilein ka phone chu a hmaah ka lek a. Lo ban vutin chiang fahran hian a en a. A hmelah chuan mak tihna pakhat mah a lang lo. Hei vang hian maw min tih buai a, nep lutuk tih pahin a then deuh suk. Ka inthunun nasa ve viau. Kha thlalakah khan. Nuam taka kan awm lai leh induh taka kan inkuah vawng vawng lai em pawh lan loh kha. I thluak kha hmang la, thlalak i neih theih dan zawk kha ngaihtuah teh. Tuin nge in pahnih inkar tihchhiat tumtu chu? Kan pahnih kan awm dun lai chu tihpalh thil thuin a rawn hmu reng a. Tichuan, thla min lo laksak a, nang kha a lo thawn bawk che maw? Ngaihtuah rawh. Tuin nge lo thawn che? A tih chuan ka thaw deuh hawk. Ni e, thlalak min lo thawntu hi tu chiah nge ni ang? Thanthane hian min phatsan pawh lo ni ta teh reng se. He thil min hriat tir duhtu hi tu chiah nge ni ang? Finfiahna tha zawk nen min lo puh leh dawn nia. Tih pah chuan min kal pel a, keipawh room atang chuan ka chhuak ve nghal a. Thlalak lo thawntu hriat theih dan chu mi pakhat chiah a awm. Car chuan ka inkhalh chhuak leh nghal a, ka kalna tur hmun ka thlen chuan ka mi hmuh duh ber hmu turin an inchhungah ka lut a, a chhungten min hmuh chuan mak an ti ngang mai. Ngai pawimawh duh lovin a awmna chu ka zawt a, a room a awm thu min hrilh chuan rang fe hian room lamah ka chho va, a thiante nen an inbia tih ka hriat chuan ka ding chat. A hriat chhuah hunei tan a pawi dawn a nia, pakhat chuan a ti a. An thusawi awmzia chu hre lo mai la, ka ngaithla ran tho. A hriat chhuah hmain ka rai thu ka hrilh mai dawn alawm, titu chu Ludi a ni. Engvanga chutiang thusawi chu nge maw a nih hrep ni? Ani hian min duh a, min zar buai hna em em thin. Thanthani leh Gabriela thlalak lo dawngtu pawh amah ngei hi a ni bawk. Sir nen chuan in che sual tawh tih nem ni? A thiannu thusawi chuan min deng nghal zawk. Ka chungchang an sawi ngei niin ka hria. Ni lo ve, mahse kha mini khan damdawi ka pe a, chuan a muhil daih a, kan chet sual leh sual lo hre hauh lo. A bialnu ka video call laia a hmel mawlh kha ka khawngaih. Sir Ephraim-a lah khan engmah hre der si lo. Kha bialnu nuthlawi kha kan awm dun thu ka hrilh khan ramhuai hmu ang mai ni, tih pah chuan a nui har har a. Thanthani thusawi kha ka hrethiam ta chiah e. Ludi hian muthilhna damdawi min pe a, ka muthilh hnuin Thanthani a kawl a, chu pawh kan pahnih room in ṭawm anga a hriat theih nan hmeichhe mak leh tenawm tak chu a lo ni chiang e. Chu nu chuan Sir Ephraim a nih leh chu nu chuan Sir Ephraim-a chu biak leh tum lo hrim hrim a mi a. A thiannu pakhat bawk chuan a ti leh a, Tum pawh ni se be thei lovang, ka block vek alawm. Sir Ephraim-a hnenah amah zawkin a block angin ka sawi a, engmah enchianna chang pawh hre lo, ka van nei tawp. Ludi thusawi avang chuan ka inhum ruh ngawt ngawt. Thanthani call ka tum lai khan a tlang thei lo va. Ludi nge hian ka phone chu a check a, min block thu min hrilh bawk. Enchianna chang reng ka lo hre lo kha ka va han mawl tak em. Sir Ephraim-a thianpa leh Thanthani thla la tur kha kan zawng nasa teh mai ni aw. A thiannu bawkin a ti leh a, ngawi ngawlin an thusawi chu ka lo ngai. Ngawi ngawlin an thusawi chu ka lo ngaithla reng. Mahse kha in hmuh that khawp kha, duhthusaimin thla ka thiam. Sar ka hmuh khan rinhlelhna chang a hre leh miah lo. Titu chu tu dang ni lovin Ludi bawk. Hmeichhe tleirawl ang mai mai ka ngaih khan min lo bawm kual nasa hle mai. Insum thei tawh lovin room kawngkhar chu ka tlawh hawng thuai a, an lo meng phar nasa khawp. Sir, Sir eng nge i lo tih dawn? Ludi chuan nui lui sang pahin a lo ti bah niai a. In lem chan chu in zo tawh em? Min lo bum kual nasa khawp mai maw? I thil tih vang khan engtiang chen nge ka awm i hria em? Ka tawng ring bawk a, a phu zawk mai. A thiante chuan team daiin min chhuahsan hlawm a, Ludi nen chauh chuan kan awm tawh. Mitmeng tlan chhe zet hian min en a. Engtin nge i tih theih? Sehchilh zet hian ka ti a. Ani erawh chuan mi pawh a en tha ngam lo thung. Sir, i eng lo. A tih mek lai chuan a thusawi chu ka lo pawt chat a. I thil tih vang khan ka ngaidam lo vang che. Vawi khat pawh ka mithmuh a rawn inlan tawh sung che, ti nghet charin ka inher a. Room atanga chhuah ka tum chiah chu hnung lam atangin nghet zetin min lo kuah. A tap chhuak nghal hawk bawk. Heng thil te hi nangmah ka neih theih nan che ka tih vek a nih hi. Kei ai khanu kha enge thatna? Tinge khanu vang khan min kalsan? Lo inlan lo ni se ka tai ni daih tawh ang tih pahin a inhnin nghal hlawp hlawp a. A kut chu ka pawh pelh sak a, chiang zet hian ka melh bawk. Thanthani awm lo mah se, nang hi ka nunah seng luh ka tum ngai lo che. Min duh tih ka hria, mahse kei chuan chutiang zawin ka en ve lo che. Ka chungai thil tih te avang ngat phei hi chuan ka ngaidam tawh ngai lo vang che. Ti nghutin a mitah tak chiang zet hian ka melh a, nichin lawka pawisawi lo mitmeng a min en kha tunah chuan thinrimna in a inthlak hlawk tawh. Nang hian min hmang tangkai, nang hian min hmang tangkai mai mai tihna em ni? Kha nu lo lan hma i awm dan zawng zawng te kha. A ti vin hlar a, chhang lovin ka melh deuh tawp. Ni a chungah khan ka tha em em thin a, ka laka rilru put hmang ka hre vek chung pawn Thanthanin a thik ngei theih nan ka kalna apiangah ka inzui tir bawk. A ngaihdan hi a awm lo hran lo. Hengte hi ka tihsual rah vek zawk a ni. Ngawi rengin room atang chuan ka chhuak a, a au ri pawh ka hre reng, ka hawi let leh tawh lo. Thanthani in lam pan chuan ka tlan chhuak leh a, ka thu lo sawi tawh zawng zawng te kha ka inchhir tak meuh meuh a ni. A in kawt ka thlen chuan thawk ka la leh hawk a, inchhung lama ka pen luh chuan a lo reh thiap. A in lah hi a kalh theihnghilh ziah a, ka tan tha hle mah se, Misual an luh ruk a hlau lo emaw ni? A room lamah chuan ka lut a, khuma tui taka mu ka hmuh chuan ka thaw deuh huai. Min phatsan anga ka ngaih miau avangin a chungah ka nun rawng a, khangte khan a lakah nasa takin min inthiam loh tir zual bawk. A khumah chuan ka thu thla a. A hmel chu ka thlir deuh vang vang. Tunlai phei chuan a dam tha vak lo a ni ngei ang. A biang pawh a tla ve dak mai. A hmai chu ka khawih a, a lo phu deuh zawk. Chiang lo deuh hian a lo meng chhuak a. Min hmu chiah chu thawhphan pawh awm lovin a lo tho kang nghal, a lo tho kang nghal zawk. Engei lo tih leh a ti nghal hlar a, cher deuh tawh mah se a duhawm ngaiin a la duhawm reng. Chhuak rawh, i hmel ka hmu duh tawh lo. Ti leiin khum atang chuan thawh chu a tum a, ka lo kuah bet nghal vat. Duati ka tihpalh lutuk, min ngaidam rawh. Thil hrechiang hmasa lovin ka ringhlel che a, pawi ka ti takzet. Tih pah chuan a samah ka fawp a. A tal nasa ngang mai. Min thlah rawh, ka ring tawh lo che, min tih nat zia hi hria em, misual pa. A tawng zawng chuan min chum taih taih reng a. A lungawi hma loh chu kut min thlak mah se pawi ka ti lo. Hengte hi ka thil tihsual lakah chuan a nep lutuk tlat. Thanthani POV, Min kuah behna la ka ta a, tal hran ka tum chu lung bang sut ang hlauh a ni. Chet pawh hi a che eih lo. Ka chum a, ka kek a. Engah mah ngai lo emaw tih turin min kuah nghet sauh sauh zawk. A tawpah phei chuan keimah zawk ka chau hnawk. Min thlah tawh hram teh, ngen ngawl zet hian ka ti leh a, a lo nui chhuak hawk. Ka lak atang hian i awm hran ka rem ti leh tawh lo vang. Tun chiah hi min ngaidam rawh aw, ka hmangaih nu. Dam thlup a tih leh chuan ka hnuk a ulh leh deuh ti tih tawh. I hmangaih ka nih loh kha, bawihbawi lo hmangaih i nei theih loh thui sawi ni lawm ni, misual pa. Tih pah chuan ka chum leh pawp a, a lo rum nghal nghut. Ka thinrim lai thusawi mai mai nih kha, nang chauh hi ka hmangaih reng tawng che. Eng thil pawh thleng se, ka ring tlat tawh bawk ang che. Ti leiin min nam hla hret a, chiang zet hian min en bawk. Keimah vang vek a ni tiraw? Hetiang khawpa i hriselna in a tawrh hi ka ring lo. Min ngaidam rawh aw Duati. Ti thawp supin ka chhipah min fawp vang vang a. Chutah zet chuan ka insum thei tawh lo. Ka tap chhuak nghal hawk. Nghet zet hian min kuah bet leh nghal a. I sual lutuk, ti tiavin ka chum leh vak vak a. Ngawi rengin ka tih ang ang chuan a awm tawp. Reife ka ṭah hnu chuan a lak aṭang chuan ka awm sawn deuh a. Ka ṭahna avangin a tisat te chu a hnawm chhap mai. I ril a ṭam em? Min duatna aw ka ti hian Engtir rei nge daih leh ang ni? Chhang lem lo chuan khum atang chuan ka tho chhuak a, awlsam taka lungawi leh mai mai tur chuan ka thil tawrh te kha a na mah mah. Bel bawm atang chuan noodles ka phawrh chhuak a, ka siam chhung zawng pawh chuan ka bulah a lo ding reng a, ka chet sawn leh a che sawn a, min en reng tih ka hriat te chuan. ka zam chhe lek lek thin. Noodles chu a bel chawpin dawhkanah ka hung a, ka ei mial mial. Uluk fe hian min lo en leh reng tawh. Ka ril a ṭam bawk a niang. Bawm hnih ka chhum a, keimahin ka ei zo vek. Ka ina sil ka tum chuan min lo dang a. A hmel ka hmuh peih lo vangin ka dah tawp. Room lamah bawk ka luhsan leh a. A thawm chu ka ngaithla reng a. Ka thil eina vel kha a sil fai ni ngei ang. Engvanga lo let leh nge ni ang tih leh engvanga ka chunga tha thar thut nge ni tih chu ka rilrua zawhna lian ber a ni. Room ah a lo lut tih ka hriat rual chuan rang fein ka mit ka chhing a, lehlam ka hawi nghal hmak bawk. Tunah chuan muhil rih phawt rawh i chau a nih kha. Naktuk a erawh engkim chiang zawkin kan sawi dawn nia a lo ti dam dap a. Chhan ka tum chuang lo. A kalsawn mai dawn emaw ka tih laiin khum a lo hniam deuh sut a, ka bulah a lo inthawt lut ka bulah a lo inthawt lut ve ringawt a nih chu. Rang fe thawh ka tum chuan min kawi mu leh a, kan insual a ni deuh ber tawh. Tal chhuah tum chuan ka bei fat fat a, a ke lian leh hrawl zet chuan min kher bet nghal hmiah. Ka kiuin a awmah ka nghawk chawrh a, min thlah rang khawp mai. Min tawk tawh reng reng suh, ti nghal hlarin room atang chuan ka chhuak a, min lo zui tawh bik em lo. Ka chau deuh bawk nen, thutthleng pakhatah chuan ka mu ta ringawt. Rei lovah mut chhuakin min rawn zem a, ka muhil zui nghal. Cooker phit ri vang chuan ka harh hlawl a, ka men chhuah rual chuan Wayframe-a bawk chu ka hmu leh tawh. Apron hrengin eirawng a lo bawl mual mual a, ka in ngawi rihna hnung lam atang chuan ka en thung. Ka tho chhuak chiah chu ka taksa na thum mai. Ka mutna hi a duh vak lo bawk nen a awm ve reng. I lo harh tawh maw? tih pahin min lo pan a, ka bekah a rawn fawp zeuh. Ka lo melh nghal nghek. Eirawng ka bawl zo tawh a, chawi chiah kan hma bak tawh, i duh leh va intifai la. A lo ti zung zung a, ka chhang leh duh tawh lo. Ngawi rengin bathroom lam chu ka pan a. Ka intihfai zawh hnua ka va chhuah leh pawh chuan a lo la awm reng. Purun chanin dawhkanah a lo thu a, a mit a thip a ni ngei ang a chhing deuh suk suk bawk. Ka beisiamah hian purun ka thlak theihnghilh a, ka thlak zawh ka nei nghal thei ang. Nui sang hian a lo ti leh. Ka be duh miah lo chung pawn tlawm a tum lo a ni ngei ang. Engtiang pawn awm se. Kei pawh ka tlawm mai mai dawn bik lo. Darnga bawr velah chaw min eipui a, engmah ka sawi lo, en pawh ka en lo va. Ani erawh chuan min be deuh sek a, ka chhang miah lo chung pawn a ka chawl miah chuang lo. Eina vel pawh a maina seng nghal vek a, tihbuai ka tum lo. Couch ah thu in phone ka khawih mial mial a, ka mit sirin a thleng sil chu ka melh leh zawk thin. A hnehsawh ang reng viau mai. Thleng a sil zawh hnuah thingpui a chhuang leh a, haw la tum loh hmel ngang mai. Haw vat vat se ka tih teh reng nen. A bula ka awm reng chuan ka nem hma lutuk ang tih ka hlau a ni. Thingpui min lo pek chuan ka tho nghal daih a, a thaw ri hrawk ri chu ka hre reng. Ka ngaih pawimawh lo zia ka tih lan reng chuan a beidawng ve mai ang. Duati, thingpui hi in duh lo vem ni? Room a ka lut tur chiah chu a lo ti a, vawi khat pawh ka leh hawi aih lo. Bathroom lamah lutin ka intifai a, amah run luih nan hrim hrim ka insilfai zawh fe hnuah pawh ka la chhuak duh mai lo va. Darkar chanve aia rei deuh ka awm hnu chuan ka chhuak ve ta nge nge a. A lo la awm cheu a nih chu. Mahni ka inhrem hi a ni ringawt. Couch ah chuan a lo thu a, phone a khawih bawk. A awm chhung chu room ah ka inkhung char char ang ti rilruin khumah ka mu a. A la hma deuh bawk nen zan chu a rei dawn ngar ngar khawp mai. Wayframe-a lah a luhlul ropui si. Ka biak duh loh ber te chuan haw ve mai tur hi nia. Mut chhuak lo puia mut luih reng chu ninawm duh tak a ni. Duati, i muhil tawh em? U Ephraim-a room chhunga lo pen luh lai pawh chu ka hre reng. Mahse ka chhawn duh tlat lo. Ngawi rengin ka mu a. Min lo hnaih zel tih ka hre thei. Zanin chu hetah ka riak ve mai ang. Tih pahin ka puan sin chu a lo hlim a. Chutah zet chuan ka tho nghal awt. I zak thei lo lutuk haw rawh. I hmel pawi vawi khat mah rawn lan tawh suh. Ka ten che. Ka thinrimna te kha lo kir leh vek ni mai hian ka hria. Insum hman lek lovin ka tawng chhuak a, a hmela natna lo lang chu ka hmuh hmaih lo. Ngawi ngawlin room atang chuan a chhuak a, ka thaw ipik lutuk pawh a zia ta deuh. Kawngka inkhar ri ka hriat chuan ka thaw chhuak nghal ham ham a. Khatiang khawp khan min ti nain min ti hrehawm a, awlsam taka ngaihdam chu ka tum bo lo. Chutih rualin min kalsan tak tak tur anga ka ngaih chuan ka hrehawm tho bawk si. Umm, khati zawng kha ni leh phawt rawh se aw. Noti dawng ngai lo kan awm anih chuan channel hi unsub phawt ula chuan in subscribe tha leng a. Notification bell ah khan all tih kha in select dawn nia. Kan story te ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu zung zung thei ang.